Star question number 123 na zawt turin member zawm tak Pu Si Lalsawibuang ka sawm e. Pu Speaker, ka lawm e. Ka zawhna hi hun hmasa lamah khan kan member te atangin lo lut nual tawh a, kan Minister pawhin a chhanna min pe fiah viau tawh a, ka zawt tho vanga supplement erawh chu ka nei lovang. Ka zawhna ena JJM hnuaia tui connection pekna atan hian plastic pipe hman phal a ni em? Bina tui connection siam fel tawh te hian a takin tui an dawng vek em tih a ni e. A chhang turin Deputy Chief Minister zawm tak Pu Tawnluia PHE changtu ka sawm e. Aw Pu Speaker, member za awm tak Pu Chilalchhanvunga zawhna chhanna chu JM JJM hnuaia tui connection pekna atan hian hei hi house connection a ni. Atan hian plastic pipe UPVC hman phal a ni a, hei hi Central-a JJM Ministry ina an minute thlap tawh an rawn thawnna copy a ni a, duh chuan a en theih a. Tin, hemi hi State a Departmental Purchase Board ina approval an tihna a ni a, dan ang thlapin phal a ni a, chutiang chuan procurement pawh tih a ni e. Tin, a zawhna dang leh kha tui connection siam fel tawh te hian a takin an dawng tawh a, amah erawh chu hmun thenkhatah design LPCD kan tia nitina an tui hmuh tur zat ni khata tui litre 55 mitinin an hmuh theihna tura kan hisap ang erawh chu tunah chuan an la hmu chiah lo va, a chhan chu khaw thenkhatah chuanin an hmu a, thenkhatah an hmu lo va, a chhan dik tak chu kan hna kal lai mekah khan kan tui lak hna heta a hnar atanga kan dawt leh heta kan pek chhuahna inkara hna thenkhat kha kan duh angin kan la zo tawk lo va, chumi kan zawh fel hunah chuan 55 LPCD chu mitinin an hmu thei tura ruahman a ni a, tun dinhmunah an vai erawh chuan an la hmu lo nain an hmu dawn e tih kha a ni e.